Hripui hrang KARAH Phuah tu R.Lalchhanhima hrang lua ansoi Covid-19 Hripui Kharkhip ngai mo piallei khuavêl ngui ruai nui hiaua kan lênna vangkhua Zofate'n lênna leilung la hmaih bik lo ton le ni takang mo Kûtpui chêna lanuval rual tual chai ni te kha are ruai biak buk thushil le siam tu faknari adai zota o kangak lel chu hun thlen le hun chu arap thak nge fom changla bolo lanuval rual nem tu pun khom rem si lo oi kanua me zaitin vorin lusun fate per khuang rimoi nen arem mol si lo zai vor chu darang tong le ila Zofate'n limlai Kûtpui chêna zai kan vor lai ni te kha shrilin soi thiam te rengila fak kan nuam nge ye chung Pathian min hual him tu adai chuang lo zonun zemoi apar chuake tlom ngai na adeng chuake tuipui ral khuavêl zong thang kan chu Zofate'n chung Pathian mal som zara arem love Hripui wangin biak buk loi chu chung tin runa lalin ro arele limthla mangin atlom setan ralian nein Hripui Zoram dung le wanga hallelujah lalpa fakazayin hallelujah remin izayang u